RC movie recap clear thin tu zong te in zawa in dam that lai ani ka beisei min support na le min do thin na a lom thu ka soi du a min support zer tur po in ka som ngal du cheu ani movie a kan lu tran tak ma in thil tlem soi ka du a chu ka thil soi du chu hei hi ani description lama hian ka video link pakhat ka da a link ka video hi min clear sak theu turin ka som du cheu a April tha chunga 10k views tling nei tura in mi puihna karon deal ani e Black Clover Part 9 Khatia nong taka mixer tanga an ho nu khan asta chuan huizat king ni thei turin training anei le ngata H lam alo langa sister Lily le father or C or five chuan you know le asta te magic night ni tura an lo than len chhodan le an thlen chin te an ngei tu a an lom hle a tuna chuan thatin poisa an lo thona chu chuan in le avel siam that na konga tam takin a chhok jang khaya kumsom panga kalta a hlamchia ni ta te u naw khan tuna chuan H khua an ti ming tha in mi chuan om tak an ni tak hi ti in father or si chuan a chuanga a hnuk an ti ul cheu bok ani Drawet po khan Grimoire acceptance ceremony an nei laya mi khatizat zinga Grimoire po dong ve lo kha a nual roi a rin nen asta chuan tuarna le be na nen an rin dan person loka chutia magic night zinga atel thei chu a chuang ril ru ve hle a Black Bull base lama Gordon chuan a thian thaber asta a she om paltang te chu a diary a alo chin chi a magic night entrance exam a muma sabera chuta chuan asta hian sek bon za a machona voi khat sa sok mangin a hne ani kha hemitrum hian asta chu khoi squad leader ma in andu lova ma se asta chuan huai sen takin yami a machona wizard king ni adu thu a hil ani kha yami nui chu zaviau ma se Black Bull squad a tel turin asom ta phot mai ani kha heti lai hian you know chu captain te zong in an du veka du thang thei din hmuna dingin golden squad apanta ani a ahnu a asta an hreom taka Black Bull base ati faite thomno asuk te chu phur taka ati thei mai zel kha ropui ati hle a Gordon hi an nau pan lai tanga an thian ani a you know po a diary akol sakbok ani Noel po lo langin chutia asta laka feeling nasa tak anei chu a in ngai ril ru hle a ma se asta hi a tak le mol tak ang hian langma se achang chuan kul tak hian a chevele thin si a so si village a an buaina an chin fel dan te marks ne na anin machon laya apat ziate angai tu chuan atuiral thar le a chutia Noelin aril ruha chok na zu alo in lai chuan asta chu a training na atang haron kir le a Noel ril ru buai chuan a water magic mangin a om na ata a hnol bo tira Golden Dawn lam lo langin ama a Uno Klaus le mimosa te mission thar atana anin buat sei lai kha ani a Klaus chuan an kalna tur a magicin a buat saya ma se arai ta chuan you know a chuang du lova mun phia thok thei mang chuan a thok ta jok ani kha you know hian asta aya chak jok ni adua an hun kal to tele asta ne na an thu tiam te chu angai tu a wizard king ni adu zia chu a kha chuak non le ani kha H lo lang le in father or si le sister Lily te chuan asta le you know te hnen atangin poisa an dong ti an hriat chuan an lom hle a le ka aloin zep tel ani ti han shebok an han en chuan you know chu first class junior magic night tha akai sanga asta po third class junior magic night tha akai sang bok
ti an hriat chuan an zawai chuan limna chiar sen lovin a luah khat chop chilh nga la yami lo langin black bull base ani a team te hne na chuan hun rei lo te chol an nei tur thu a puanga poisa an hlo chu pe in an du na lam theu an pan theia a hun taka kir le turin a thla liam ta hlom ani ghost chu a unau nu mary birthday lom turin akal tanga la a hnu loka asta po chu makna hne na kalin a thu lo tiam to te ti hlawhtlin turin Rebecca te omna khu a thla theyangem ti in azota Noel chuan chutia makna a som lai chu alo hre rukhiawa enge ati don ti angai tu a zui turin aril ru asiam le ta ani meichia hi chu o an du na hi chuan an pau khau ani gau chuan a hlo chu meri thilpek leinan a mang veka dor alu chuan leiber tur thelowin aril ru a buai hle a unaw nu chu a hlimna thuruk le a lung phut chan pakhat ani miawa dora thil om zong zong te chu a lei sak veka gau chan biak in bul awa thlen nak chuan meri le asta te lim taka lowin fiam vel a hmua a lum pup pupa a thin a rim hle mai hei hian ati lungai em asta chu atlo ta chor chor mai le ma se chu vele meri chuan lo dangin engtik emonia asta nen chuan anna in nei don ti asoya unau pa rilru atang chuan asta chu atling thei thot lo ani a magic fire mirror ball chuan asta chu akapta a ma se sister Teresa in alo thela Mary chu a hruaita ani gout chuan a unau nu chu a len pui theyangem ti in sister Teresa chu azota ma se alo phallo stone a changta zuaya Rebecca chuan asta chu zanri eya zanpo riak nga turin asoma ei tur tui nai tak abuat sei saka asta chu apuarin afan ngei mai Rebecca chu ei siam thiam tak ani nakina chuan tu emotan nupui thatak alan nge yang ti in asta chuan afaka Rebecca unau nu asta lo du ril ruve tu chuan zana asta bula vakala mutpui mai adu thu a hrilru a chu thil noelin a hriat chuan apuak ke lo chau ani ber mai thik le zualna in akhat ani chumi zan vorna sataka tla hnuaya chuan Rebecca chuan a unau nu thil soikha angai tu a asta bula chuan awamutak takang ti a hlawani a thowa a unau te envia tur chuan akala asta tui taka amut lai chuan gauch aron langa aron be ta chiam meya gauchan asta chu amutna atangin akap chuaka kholaya vursur hnuaya om turin a hnu chiata a Rebecca chu rang takin pona aron chuaka vursur hnuaya lo om asta hne na chuan naupang te chu an bo thu a hila kho chunga chuan mang an na in thla azara chung tin chuan an fa te bo chu an ngai tu a khoya nge an omang ti an ngai tu thiam si lo mun dang lo langin samwar pakhat hian naupang rolte chu alo khal meka a thian tharte an ni thu alo hril pa bok sister Teresa po lo lang ve in ghost hne na chuan a farnu po chin hriat lowa a om thu alo hrila ghost po aril ru a ha hle a ngai tu a magic mirror mang chuan Mary omna chu an zon thei a ringa Mary ne na anin biak phone ani a Mary mana chu an chui thei a ring ani gaucha ngai tu na bo zui tur chuan asta le sister Teresa te nen chuan tlang lampanin naw pangjong chuan an chuaka Rebecca chu a hlau thong hle a ma se asta chuan a thlamuana lungai lo turin ati a chin chang hriat ani lo awangin Noel chu khopui enzui turin a omta a Noel chuan Magic Night headquarters lama anmang anna chu awathlenga sek bon za chu thamon turin an lo tirta ani Mary chu mirror awang chuan a ai kai na spell atang chuan alo hara a omna mun chu mak ati hle a ngai na a hrelowa mi pahnih hi a hmu a
neits le baro te an ni naupang dang te chu ai kai vek an la ni ti a hmu a naupang te hi man khomin an magic mana chu an lak sak thina baro an atar mit thami chuan a han enna meri chu magic chak tak a chung rela anei ani ti a hmu a baro chu local hnain neits laka chuan a thin rim hle a chan chu magic tem te chau nei marco a hruai tel wang ani marco chu aman lopa a omna pu ka tang chuan a the chuak ta a vur sur hnuaya om turin a lum chuak ta ani chutia asta te boruaka an thlawlai chuan leilama marco vurvot tak hnuaya lomu reng chu a hmu a gaucha mun phia thok the tang chuan a zuang thanga la sister Teresa po alo chuk ve ngal an boy som tan ta a ai kai ani ti an hrenga la asta chuan angun nam mangin atuk leka marco chu ai kai na atang chuan alo har ta alo har nu chuan sister Teresa chuan shooting fire healing magic khasin a hliam te chu a hi la ghost chuan a ngai sak lo a chan chu a u naw nu Mary chan chua chu a rilru a alien ber ani ghost chu puk chunga chuan a luta alo hlau thon rilruk ange in thil a thleng ta baro le neis te chuan Mary magic chu atisa ata lak ran tumin hip chuana khola an lo phuar bet man to a hun taka ghost chu awa thleng ta ani a mirror bolt mang chuan akap ta nga la ma se neis po in alo beilet ve a ice magic chuan alawin dang ba ka alo ka plet ve a baro chuan magic night nen mewa anin ma chon ta chu azam nga la neis po in rei adang theilo ma se in pek mai chu an tum lo baro chuan Mary chu manin ghost hna chuan a in pe nga lo ani chuan Mary chu an thatang ti in a awa